hi bọc bộ này hay ara ven hual to hi lai mi hi chu tar to a ta po hian om hay hi lai hi mai an hi mai an ania chuan hi zik par bor ania par bor ania ma se ni hmulo hei tha thei lo ta hian an tram om boka hei ni an hmulova hi dania le bin ania ni hmulo a an che khop mai chuan hi an tram ania hei run hui bo kala nei ni hei run hui ania hi to po hi helama hian an tram ka phun thar meka an la mu nom tham ri lova hi marcha nia hi po hi ka phun thar nia hi par bor chuan hi broccoli nia hi broccoli ni hei tomato pora tan to a kumin chu tomato hi hei enge om zia ni a thalo re na hi atar ki mal der mai hi to po hi broccoli hi an hei an nian khop mai an par ve tep to phong ma te po ka nei boka hei hi tomato ania ta hian hei an tram ka phun le meka helama hian so thing an ni hei so thing hi ta an tram ho hi ka phun son ta an tram chi hi ka nei lova ka the kha dik lova tel turan man chi kha kalau the a mun tha ama se ka suat ta hian broccoli le par bor vel an ni hi tomato te nen ni kum lam kha chuan a chin dan kha kan thiam tok lova ma se kumena chuanin a kal hmang kan thre ve zela ei khop chu thar tura chuan kan in bei sei ve ni din hmuna chuan bopon hi tha ma se helam hi thlan hi khat bak hi hian a tharei ngai lo bom tur an nung hian om zela biakin sir lam kan en vele don ni hi purun sen ania veina ka chin ani hei ka phun ania lei hi a chhia ma se hmun dang mi bong ek lei tha kha ka phur hei motor hian hei ta hian pu hi purun var ni ve thunga hei hi radish ania radish ani hi mula mula ni bin hi angai lo ni hi helam nei hian ai thei top helam hi hei broccoli tho an ni hi hian khur ka laya lei tha ran ek lei tha kha ka chumi hnuwa ka phun son ta ti hian hei an hnuwa ran ek lei tha kha ka vut le a hi purun var tho nia hian ran ek lei tha vu zel hian ngai ni hei helam hi bin thing hnuai nia hei a tha thei lo chin lo aya ka te bin mana hian bin chi mana hian zali zanga vel ka seng to hei helama te pu hian an ra thei do nge mani ka bin ho hi
hian thing tang an lon an zan na tur hi keng lo fur a hei pawh hi bin chi tha thi a chi tha chian tia hybrid an kalan min ron pe a ti hian hi thakhat ani ve tawng kar thum vel aniang helamah hian mula le a hming kan chei hnet bek dania chuan tuna pawh hian ka tu le mek bawk a dania hi ka suat mula hi ka suat a dania hi ka dah amah malin ka dah ta a hian mula pawh hi ka sarep na hmun ania bawlhhlawh te hi paih mai lovin tah hian ka hal thin a a vap kha thlai tan a tha em a thlai vitamin A to Z an ni ve ni a vap hi hei helai a hrit na hian in ka hrit a an lo hnuah a dai hnuah hei broccoli le parbor tho an ni chuan a sirah hian bin ka zam tir bawk a bin hi soitawng khan that lo khawp mai hi dania nia dania ka tih mula an la ron chiak ri lo nih hi an la nau deuh a mula bin hi hei an tha thei lo reng helai kan hmuh mula ho hi ran ar chaw tura ka tia ka theh mi ma se hei bal tha khawp mai rin aina bal tha khawp mai ar chaw tan ka tia ka theh mi a ka suat nual tawh zawk a chuan dahi bawkbawn pakhat a awm bawk a rah ve a hian hi te hi ei ani hi ei kan ei ve nual tawh a biakin ah te pawh kan thawh tawh bawk a hei tunah hian a rah tan leh mek a hei an hmuh nawm ve ania ti hian kan ei pei lo chin te hi le kan ei duh lo chin ti mai la tin te hi thinum khaweng te kawhran mi te kan han pe ve thina kawhran mi te pawh hian in thlai le tiang thei te min han pe thina kan lawm em a an ni pawh kan pe let ve thina an lawm ve em thin ani lai velah hian bin hi hi veka ka bin chin ho hi ka thai vitamin ka pek kha ka pe fu lova ti hian kan ei ve nual hmana ma se vitamin ka pe e ka tia chi kha kap lei vak a hei an thita veka ke ma zawng an awm ve ni hi en kol tan ka thiam tok lova tianah ti khan lam chuan hei helai ah hian borsai be ka tuh mek a hei borsai be ron tek chana ase hei ni hian mamo a thlai hianin hian ban hla le thei hai kung hian a hlia veka an tha lowang tha phei chu ma se nuam ve hrim a ek ran ek hi ten awm anga langmani se thlai tan mamo miau wangin hei ten soi thei lo khoi bor to mai ni hei khang hu hi siam hma le ei hma ni mai a
makasiam ma mani kan kan ei to a ei Mizoram apa tu man khang hon lei la phang koi ni chuan in pala kan ei ni ei yana na hi ap thak vek tur ania ei hi mai te ni hi mai te ei mai te cái số hi thế mà dùng hi lo mà sẽ chặt tổ lo va cái dùng khăn mấy sẽ hết ta để bụi khăn này hi cái này là sao hay là thọ bụi thế bộ cái nhìn về về nó to hay mà nè cả lỗ nó là mà hay bằng cái gì mà nó copy mấy cái nào cần là phải không đây bị bụi khăn này đi cái bụi khăn này này hi cố van hi hay cũng mình cần phun thar beliang hi than ya beliang hi Mizoram beliang rote ina chi min pek ani hay chakop mai ala ra lova ala par lova zong hi ni se